vo in chu iskut thar teu ka tuma hei phur takin azam na tur kan siama mau a chang deuh kha ka zong ta ti hianin iskut pahnih chu a chang kha pangpar pota ka da maya alo chor hiang hianga ti hianin nakina hun son turin ka tia tuna hianin i kar khat vel chung chau hian fit thum vel chu alo thang mana ti hian mau cha lai deuh bi ka kha ka zong ta a seile toy kha i chemin kan phela asak khop maya ka ha ve khop mai thil ti thang lu tuk lo na chumo ti khanin ka vua ti khan le lam in lo phel ve a an nuam lu tuk ma se mo lim thlak thar ho ma hianin thlai vel pangpar vel han khoi hi chu kan hlim ani ti hian ka phel sang ta a chang bo ka kha ka hloi ve ka ti khan kan tung ta ni chu a khau tha khop me a khau nem lu tuk kha chu a tha bik lova a khau mau kha ka mang ta ka thlir ti hianin a iskut po la da ma chuan nuam hi ka ti lu tuk a ti thiam te kha ka hin ti khop mai mo a enge ni tiang te ka ti thiam a oi ka nu in mu ve se o ka ti ani chu i ka hlim pui zia chu kanun mu se la thiam min ti do ne mai ka ti thil hi thiam lo hi min ti thina wang han thiam hi ka tum le to ni eng amo hi mo thil ro pui tak te chu nei lo ma se eng amo hi mi kanu hian mi hi a hril reng a ti hian te behloi ka sing ve ka tia kom thlang huana ka pal dar ka thlo khanin ka pal dar ka so wain thil hi mi zir tir na se to kha heng te po hi kanu hian mu se thiam min ti don na to ka ni chu ti hianin ka thira o kanu in han mu se chuan thiam min ti don na to ka tia i a seizong hi fit kwa ote fit som vel ani don hi ban atang ngai to chuan mo engor o kan ban hi fit som le pakhat le ti ania chowang chuan a sang fit som chu ni don hi a bul thut khu i leida na ania ka hisab tangin fit som vel bor chu ni don hi anuam ve khop mai i a bom a khu apple bom ruak ani ta ni apple lo thlen na bom ruak kha ni ta mo leithar la man mi alo leithar la man mi alo kha ka da ta chuan ar ek tlem kha kan da ve ni chu ma sa hei kar khat ti hianin pangpar la chor mi alo kha enge ni ka phun kar khat chungin bul o sira khan kami pot chunga khan ka da mai ti hian alo to i kang ve chawa he lamphei cho fit thum za na nyang fit li do na nyang mo kar khat chung ve khan iskut chu an zam mol mai ti meng an sei mol mai ni he lama hian ka da nga a pheizong veilama mi kho ti khan veilama ka zam ti ranga dinglama mi kho dinglama anin pel sol chhoze langa i enge ni ata kham phei mo in dot khuan i in across chhoze lin tian ka bang don don ani ein pel sol zelin ti chuan a ra te po an mu mal don ta i ka ti zin va kan ngai lo hei chu fanghma ni a fanghmai chu zam na kha kalo uluk lu tuk lo ma se i an zam thave lu tuka tuna hianin an para suitcase chia a mai khanin kada ani ka kui phota ti khanin hei po hi bul ni tho ania pudina kha achunga ka da ve tho bok ta tona chuan pudina te hi lak reng tur om ta ni chu chuan
i suitcase zim te a pawh khan tikhan tangkai thei em a i huan iskut te kan dream pangai enge kan suang tawhna te ang chi huan kan nei anga kan tia iskut te fanghma te kan tharang kan tia ti hian awlsam deuhin hmun awl in rel kher pawh ngai lo bang ring emaw thingkung chet thil bul chete rin tur tah rang rin tur am chuan a thar vek thei ani hei ei pawh thahnem ka ngaia kum thar January te chuan in sak lai kan ne wang khan kan engmah a tih theih dawn lowa chawang chuan buhlu chu lai an tiang deuh khan enge ka chin ang ka tia ka ching chho reng enge fanghma te pawh hi an rah tan ani i alo hmawr ve tana tunah hian a par hi sawm chuang lai an awm tawh a se ni rawh chu tereuh te ala awm hriah a nuam nat tuk ani